Sacrament atana Mizo siam grape wine hman chungchang kan sawi dawn a. Kan sawi tur hi Vanglaini chanchinbu August ni sawmpakua sanghnih sawmhnih pahniha chhuak tawh kha a ni a, a ziaktu chu K Zothanpara keimah hi ka ni. Wine tih te, beer tih te, zu tih te hi ka hre thuk lo khawp mai a. Mizo ten zu kan tih mai pawh hi chi hrang hrang a awm niin an sawi a. Keina ka hriat ve tlangpuiah chuan rak zu, whisky, rum leh vodka te a ni deuh mai a. Ka hriat ang hi Mizo tam takin an hriat chin pawh a ni ve mai thei e. Wine ho ah hian alcohol a tel vek em ka hre lo a, alcohol tel miah lo in a siam thei em tih pawh ka hre lo. Mahse wine kan hriat tlangpuiah chuan alcohol tel tam lo mahse a tel hlawm niin a lang. The Mizoram Liquor Prohibition Act 2019 in alcohol telna reng reng a khap a, wine pawh khap tel vek a ni. Mahse Kohhran te hi chu wine chungchang bikah chuan an ngawih a tulna chin a awm ve. A chhan chu Lalpa zanriah sacrament atana wine kan hmanah hian alcohol a tel miau mai a. Mizorama Kohhran lian ber Presbyterian Kohhranin sacramental wine atana kan hman mekah phei chuan alcohol a sang viau mai. Chutih rualin Kohhran mipui tana hriatthiam a pawm theih tur tawk leh tui tur awm tawkin tui an pawlh thin a, chuvang chuan sacrament kan chan a, wine kan inah hi chuan alcohol a tlem tawh hle ang tih a hriat theih a ni. Zoram Presbyterian Kohhranin sacramental wine a hman mek chu tincture cardamom carminative tih niin an sawi a, a bur pawn lama inziakah chuan ethyl alcohol 38 to 43% inkar a awm niin a lang. Ethyl alcohol, ethanol an tih hi zu siamna nen thil thuhmun niin an sawi. Tincture cardamom chu cardamom chi, elaichi leh ethyl alcohol hmanga siam a ni a. Damdawi atan pawh an hmang thin niin a lang. Champhai Winery a wine an siam Champ Wine ah chuan alcohol 10.9% a awm a, Grape Wine dangah chuan 10% a awm tling lo hlawm tih Excise and Narcotics Department chuan an tarlang. Chuti a nih chuan Mizorama Grape Wine siam chhuah ah aiin Presbyterian Kohhranin Sacrament atana an hman wine ah alcohol a tam zawk hle tihna a ni. Presbyterian Kohhranin sacrament atana wine an hman mek, tincture cardamom a alcohol awm zat hian Mizorama sap zu lar zuala alcohol awm zat a tluk reng mai a, zu thenkhat aiin alcohol a tam zawk mah nghe nghe. Whisky hoah hian alcohol 140 atanga 43 a awm tlangpui a, ramah 140 atanga 50 leh vodka ah 130 atanga 40 a awm tlangpui a, Tincture cardamom ah chuan alcohol 38 atanga 43 a awm a ni. Isua Krista mantira a awm zana zanriah hnuhnung an kilna ah khan wine leh chhang an eiin an in tih kan hmu a. Mathaia bung 26 chang 27 atanga 29 ah chuan tin no a la a, lawmthu a sawi a, an hnenah a pe a. In za in in rawh u, hei hi ka thisen sual te ngaihdam nana mi tam tak tana chhuak tur thuthlunna chu a ni. Nimahsela ka hrilh a che u, ka pa ramah nangmahni nena a thar kan in ni a thlen hma loh zawng tuna chinah grape hrui rah a mi hi ka in leh tawh lovang a ti a tih a ni. Lal Isua'n min zirtir anga min chhandamna thisen aiawh atana wine kan in te hi entirna a ni a, eng pawh hmang ila kan tih chhan hi a pawimawh lai ber a ni. Wine tak leh tak loh te, a tui leh tui loh te, a rawng awm dan tih te hi a pawimawh ber a ni lo. Chutih rualin, Isua hun lai pawh an lo hman thin ang ngei emaw a ang thei ang ber grape tui sawr, grape wine tam tham tak kan ramah ngei siam chhuah a nih ve takah chuan sacrament atan hmang ila, tuna kan hman mek Haryana State-a elaichi atanga siam ai chuan a inhmeh viau lawng maw tiin ngaihtuahna a hman theih a ni. Eng thilah pawh ni se kan rama thar leh siam chhuah ngei kan hman a, chumi avanga state pawna sum luang chhuak tur kan hum hian Mizoram economy kan siam tha tial tial dawn a, chu chu Mizoram mipui, sorkar leh kohhran te pawhin hma kan sawn zel na tur a ni. Tunah hian sacrament kan chan thin hmangin kohhran ten a hring hrana Mizoram economy tihsan remchang kan nei ta a tih theih. Mizoram chhung khawchhak lama Mizote ngeiin an thar chhuah leh Champhai leh Hnahlan atanga siam chhuah grape wine hi Kohhran ten sacrament atan hmang ta ila, ram leh hnam tan thil ropui tak kan ti dawn tihna a ni a, a hlawkna teltu chu Mizoram leh Mizo mipui kan ni ang. Sum tam tak Mizoram pawn lama sumdawngte hnena kan pek thin kha state pawnah chhuak tawh lovin Mizote vekin an chang dawn tihna a ni a. Kan Mizopui, kan Kohhran mite ngeiin rim taka an thawh a, an thar chhuah hlawkna tha zawk an nei dawn tihna a nih chu. Kan kut hnathawktuten hlawkna tak tak an hmu a nih ngat chuan hun lo la kal zel turah pawh tam zawk thar tumin, tam zawk siam chhuah tumin nasa zawkin an thawk ngei dawn a, mimalin hlawkna sang zawk an neih phah dawn mai bakah Mizoram sawrkar leh Kohhran ten hlawkna kan tel tlang zel ngeiin a rinawm. Sacrament atana wine kan hman te state pawn atanga la lut lova Mizoram chhunga thar leh siam kan hmang a nih chuan sum tam tak Mizoram pawn lama sumdawng te hnena kan pek thin kha state pawnah chhuak tawh lovin Mizote vekin an chang dawn tihna a ni a. Chuti a nih chuan Pathian ram leh thawhlawm dang eng eng emaw a Kohhranin a hmuh let pawh a pung sawt theiin a rinawm. Entirna sawi ta ila, Kohhran pakhat hian kum khatah state pawna mi Sacramental Wine lei nan cheng nuai za hmang ta se, cheng nuai za atanga sawma pakhat chu cheng nuai sawm a ni. Chu cheng nuai sawm chu Pathian ramah an pe let kher tawh loin a rinawm. Sacrament atana Mizoram chhunga grape wine kan hmang a ni rih erawh chuan suma hlawkna teltu chu Pathian ram pe thin a nih bawk chuan sawma pakhat Cheng nuai sawm chu Kohhranin a hmu let dawn tihna a ni. Champhai leh Hnalana grape wine siam chhuah te sacrament atana hman chungchang hi Synod inkhawmpui pawhin rawtna a luh angin a lo ngaihtuah tawh a, mahse a la pawm rih lo. Hun lo la kal turah ngaihtuahna thar puin rilru thar nen ngaihtuah leh tawh se a duhawm ngawt mai. Tuna sacrament wine kan hman mek dinhmun kan hre tawh a, kan duh loh em em chu alcohol tam zawngah phei chuan tuna kan hman lai tincture cardamom aiin Mizorama grape wine te ah alcohol a tlem fe zawk bawk si nen Kohhran tih atan pawh a awm hle in a lang. Tuna kan hman mek emaw, kan hman tawh thin te emaw, Mizoram pawn atanga luak lak luh te hi Mizoram thar leh siam te aia that bikna tak a nei a nih loh chuan Mizo siam ngei hi hmang thei ila a va lawmawm dawn em? Hetih lai hian Mizoramah Sacrament atana hman theih wine siam chhuah a nih ve reng laia Kohhran ten state pawna siam an hmang zel a nih pawhin hriatthiam a ngai ve tho bawk awm e. Ngaihtuah ngai leh venthawn tur thil tam tak a awm ve ang. Mizorama Kohhran zinga Sacrament nei Kohhran te hian Champhai leh Hnalana siam grape wine hmang dawn ta ila, rinpui berah nei dawn ta ila, an siam chhuah zat hian a tlin angem, a daih dawn em tih hi ngaihtuah ngai a ni. A daih zana thlaphanna tur awm miah lova Kohhran te an pe reng thei dawn a nih chuan a tha mai a. An pe seng dawn lo a nih erawh chuan hman ngam a la ni lo tihna a ni. Grape chingtute leh winery enkawltute an tan leh zual a ngai tihna a ni ang. Kohhran pawl khata awm theuh theuh, a thenin Mizorama mi an hman a, a thenin state pawn atanga lak luh an hman chu thil tih chi a ni lo mai thei a ni. Sawi tawh angin sacrament kan chan thin hi entirna a ni kan tih tawh kha Isua zirtirna bawhzuina a ni. Champhai leh Hnahlan grape wine te hi hmang ta ila, Kohhran mite rilru a eng angin nge a thawh ang tih pawh ngaihtuah tel a ngai. Sacrament ngaihsan loh phahna emaw, sacrament in a tum ber ngaih pawimawh loh phahna a awm palh thei angem? Kan wine in chu Champhai leh Hnahlan miten grape tui an sawr chhuah mai mai kha a ni a, Tih rilru Kohhran mipui thinlunga a awm a awm chunga an chang a nih chuan a tha lo thei. Kohhran mipui kan inpeih a ngai a, thinlung taka kan pawm tlan a ngai tihna a nih chu. Champhai leh Hnahlan Grape Wine te hi kum 20 15, 16 vel atang khan Mizoram Baptist Kohhran chuan Sacrament atan an lo hmang tan tawh a, tun thlengin an la hmang a, an inchhir lo a, tha an ti a, an zawngchhang hle niin an sawi. UPC Kohhran thenkhat pawhin sacrament atan Mizorama siam grape wine an hmang nia sawi a ni bawk. Engpawh ni se, kan sawi atang te, chiang zawka zirtutu leh ngaihtuahtute atangin thil tha zawk, ram, mipui leh Kohhran tana hlawk leh tha zawk bawk si a la rawn chhuah ngei beisei phawt mai teh ang u.